Kher tu te chi bei vek ule tun tuma chuan Ramdinpuii bawa tanga ma an lak chun zom zel dan vela kha kan phak ang tokin ka han la khoma chu kanan en kual don ani August ni thuma Ramdinpuii kha bawa August ni thum zan dar riat le minute som thuma anina tanga chuak chu achin hriat lovin a bo zui ta ni hemi zana hian apa hian thei to pa hmala in an kom thlanga Ramdinpuii Instagram account te po azuk check tira amaro chu thu thar eng lem shelo khan an hole ta a anuwa a thian nu azuk phone le zan tlaya a thian nu po chuanin achina hriat lo thu le tlailama anin kom bak chu tunge a kom zui tak ti po shelovin a chin reng hriat lo thu kha aron soya tichuan an then om nai dai kom parang chi te kha apa hianin an mel kual ani a amaro chu a hmu reng lo tichuan hemi zana hian mangang takin hun an hmangani tichuan Ramdinpuii school kal lai ni wangin atuk ni lia atuka ron hovele mei tura khanan be seya school cultura ron hovele mei kha apa khana be seya amaro chu August ni lia lo thlen chuan Ramdinpuii ron lo ho theilo tichuanin zingla mate an chung kwa an ule naute ananin pun khoma chuta chuan anan phek dap veta a amaro chu an mu reng chuang lowa Ramdinpuii chu chuta huna kal zela an mangong chuan a topa tingai nan hra to lova khotlang an punta ni chuan khotlang an punta ka chuan August ni lia hian an khodai nai le an kho chunga kha man chuai me le VC te tang kopin an khuwa kha anan dap kual ani a amaro chu an hmu lo ti kha kan hriat dan ani le ta a thil thlen dan ani a tichuanin beidong takin hunan mangan ho le ta a zana apa mu theilo chuanin zan tlai to taka a fanu chu an kom thlanga tuikhur om chumi thlang lam ruam vela chuanin chumi mula chuanin awm ring tata atingin a shelo khanin ram huain an labo ani ang ti te kha ril ruar nom to a so chu wang chuan zan tlaya chu tlai mula chu tlerol tlangwal then khatenen anzuk en le khani ta a chuan hemi zana anzuk en hian denga te thian ho pali na in then ta a tim khazok palia te zinga khan denga po tel ve kan ti kha denga te kha committee te khanin role kan hria me che role kan hria ti kha anita a maro chu hemi zana hian an hmu lo le ta reng boka an ho le ta ani chuan atu ko lo thlen chuan an kho thenom te pon an on hrata a maro chu an kho then om sang in ron tran pui an tuma azmi bozon na ron nei pui an tuma maro chu mo thom not lam hianin ang poni sela arun pui kan zon voi khatna turang te ni a ang poni se ma kan la photange te khanin tutluk na kan siam ta a amaro chun ko nai tak se khum le hawlang wai me ro chuanin akanin nailom ngaron kaldon thowan tia an zuk chu tani mo thom not a hian chuanin se khum le hawlong wai me ten ron tlen hian mo thom not a khonotina ninga a bozong tur khan ro man an lo siam to a ninga hian a chan chu a hma ni tila a hma zana August zan kan ti don nge August ninga zing lama a mecherol kan hri an ti na ruama khami mula kha tuaman tumani a khonotin chuta chuan se khum le hawlong wei me ten ron thlen hi chuan a khonot khan rol an hriat na mula khan an tle liam to an fe liam to a ti chuan se khum le hawlong wei me te lo dong song tur kha khotlang hroi tu te zinga khan inda an omta a chumi te chuan lo dong songin ang poni sela kho chung khoilai nge kan la tuam lo mun then khat te kan nan en ho don nia ti khanin rem rot na anan siam ta chu ta chuan government middle school te primary school te chuanin middle school mu lan tin ka ria ka tiang chi te VC Park khatla chutlai mun te chu le dai nai te kan en don nia ti khanin an lo riu ta chu ta chuanin masab peratan government middle school chu chumitlanga chu kan en don nia ti khanan pan ta chak chaka chutlai mun chu an vakal na masab ber na mun ani a
ta chuan van nei thlak tak main government middle school mul throm no ta hian ruang chu dar som le minute som nia an va muta ni hetia ruang an hmu nu hian police lampon on kalchhoh ya ruang ten anan endika ikhanin hotlang hroi tu te po khanin police an lo thlen ma chu ruang khatuma khoi son lo tur le ku thlak lo tur te tin ruate sura ikhanin ngani pol hiap te pon an siam ta police an lo ngak ani a police chuanin chulang angin chumi crime scene a chuan hmanan lata a tichuan atuk august ni roka lunglei civil hospital a Ramdinpuii ruang postmortem tur chuan an la pheita a hetia lunglei civil hospital a ruang an postmortem nu a hian Ramdinpuii ruangin an in a thlen let le hun chu tlaidar nga le minute somli panga ani tichuan a ruang a thlen atanga rei lo te a daruk le minute somli panga a Ramdinpuii chu vui ani ta ni tichuan in august ni ru katang hian police te chuan in mol throm no te chu an thu chila anin bun ngal ni khan alanga investigation kha an kalpui char to ni august ni kuwa police te chuan thu thar duam deuh mai non chua chuta chuan tualthihna man ruwa niarin hlel chemte an chhar thu anon pos ani tichuan he chemte nei tu thria le he chemte lo hmuto emo awom ang lo hmuto anei tu om ang tal hria kanam chuan a hnuai contact number tarlna hian arang theiang bera hria tir turin kanin nge ne tikhan mi pui hne na angen na thu an chhuata a hi mizoram mi pum puin thalak kan hmuna sa ni he chemte hi lar khop mai tichuan huna kal sela august ni som pakhat alo thlen chuan ninga nge nin ru ka tang khan police te kha mol throm no ta anom kan ti kha tichuan hun rei takan man nuwa anti tur te anti fel to nu atu zol pui anti fel to nu niang chu an du to kan nga nu an yang august ni som pakhata police station lungleya inkir leta a lungleya an ho ta ni tichuan lungleya changa an ho nu august ni som pakhata an hoa atu august ni som pania postmortem result a kha police ten an fele ta an dong leta chuta chuan Ramdinpuii thi chan tak chu a oma chemte vi na lo ni ta ni tin a oma chau hian hun khata vi ani lowa mun tam taka vi ani ya voi kuange chu tiang don lai chu vi ani ya chumi pi lama ataksa hian ngani ruanga hian ei chiat mi patna nu ma kha an mulo ni tong sola ni lo ti na ni chu tiang chu alo ni ta a tiang khanin investigation kal le mu pa august ni som panga nge ni som paruka khan in social media viral aron amta ni so thil viral chu tualthihna nia an rin hlel ahming merin kan ti don nge hria thei tur khan tap chak theory kha anon vor darta social media dar chake memeni chuta chuan apa te po rin hlel te jinga aron telta a tin ani pakhat zok pasal te katiang khanin mipui khanin an rin hlel tu ka khoi pui khan anon soita a social media lama post hon zela ni boxi a tiang chuanin thuaron darta ka chuan police te pon thuaron chuata a chu thu thang vela chu thudik lo ani e he ke si chui mek ani ya mipui te thudik lo post zar to lo turin kanin nge ne ti thu kha anon post ta ni chuanin he a viral thu hi chu kan thau tonga share lo maila chuan huna kal le zela august ni som ni alo thlen ta ka chuan police ten thu thar anon nei ta an thu thara chuan an khomi pahni deng tanga le lo nei kima te chu tualthihna nia anin puan thu kha police statement press statement kan hre thei ta ni chuta chuanin mizoram ni puite tualthihna nia hriat thei tura in puang te an hriat ta ka chuan mi tam tak an lom rualin makti na a oma a chan chu Ramdinpuii hi athihna denga nia in puang a hianin angai zong ti te kha thu dar dar ni a tin chumi pi lama in ka zen mai an ni a lal nei ki mai ro in chuna nei lo ni om tak ani chotiang chuan thil thlen dan ani a august ninga hange ni ru ka tang khan
ข้าง police team แต่ค่ะลุงเลย police ลำ team แต่ค่ะนุช่วยตัวอินเซียมนุช่วยตัวinform team แต่ค่ะมูลชมโนตานินบุญนี่กดลังมีค่ะจูลันก็ว่าโซนะแต่อันโซทรีนะติน VC ไว้เมตาปอนี่อันกดลังช่วยดูแต่เนี่ยอันนี้จอยมชาชัดตักอินติกันมาอันทบนี่เดี๋ยวจอนกัสนี่ส่งประคตาอันหัวมุนาทิลไปหมดตั้มตักซิงเฟลนี่นี่ไม่รู้มูลชมโนตชัวสันินนุ่งเลยละมันหัวตาตัวกัสนี่ส่งปนี่forensic report อันชัดชุนจมาจะมีจอนัวกัสนี่ส่งนี่อารมณ์เขียนชวนตัวทัดตู้นี่ไงแต่ค่ะอันนี้พวงตาอันนี้ก็ที่หนึ่งที่เงินจงทูเรลดอนกันเฟลว่าส่วนส่วน police ตะปนหนึ่งที่เงินอันพลักดานะคะอันนั้นกลางสักเลดอnemที่ตะปค่ะอันนั้นกลางสักเลตัวร่างไงตายละตัวที่นัดเห็นดานเต้ที่หนึ่งที่เงินรวงอันเสียงหอยที่ไล่ตะปค่ะนั่นก็น่ะ police statement เต้ statement ตะปนนัดชกตัวร่างไงตายละที่ตัวทัดตู้เนี่ยไงอัตหิอันนี้ตัวน่าฟังเฮียนก็ที่เงินจงทูเรลดอนกันเฟลว่าเพียงเราตะปนจังเลยตัวร่างไงตายละจะเปลี่ยนชื่อนี่เดี๋ยวส่วนให้มันสิ่งนี้นี่เงี้ยนี่ที่เราเชื่ออินตัวดานก็ลักคนถือได้เลยก็เสียถือดานเป็นอันนี้ที่เด็กเราได้เราส่วนมันมีเสียเทียนนะอันนั้นเหมือนบอกมารอดสู้เฮียตั้งปุยทุนที่เชื่อดานอินตัวโฉดานนะจูอันนี้